Awle vawiina kan thupui tur hi rawngbawl tura koh kan ni tih ni dawn a ni. Helai awm zawng zawng te hi engvanga chhandam nge kan nih kan tih chuan rawngbawl tura chhandam kan ni. A bak a awm lo. Aw chhandamna hi rawngbawlna tur a ni. A bak a awm reng reng lo. Mi thenkhat chuan he chhandamna hi vanram kaina tur chauh amaw tiin kan kawl tha vang vang thin. Mahse chu chu dik lo. Vanram luhna ticket ringawt hi Pathianin min pek a tum a ni lo. He khawvela sual avanga i pik taka awm mek, mahni pawh inchhanhim hlei thei lo. Thenkhat chu ruihhlo hmanga Satan-an a sawi sak te, thenkhat chu chhungkua eng engemaw vanga Satan-an a sawi sak mek te, he biakbuk rawn thleng pha ve miah lo, sual bawi a tang mek te, chung mite chhan chhuak turin Chung mite chung mite chu chhandam turin chhan chhuak tura kan zavai hian chhandam kan ni tih hi vawiinah kan chian a tul a ni. Chuvang chuan min chhandamtu Lal Isua Krista hian rawngbâwl turin kan zavai hian min ko a ni tih kha vawiinah kan thinlungah lo dah ila. Rawngbâwl han tih hian pen chhuah kher kha a ni lo a nia, kan awmna hmunah, kohhranah, Kan college kalna, kan hnathawhna hmunah Pathian rawng hi kan bawl thei tih hi vawiinah hian kan chiang tur a ni. Hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Chanchin tha zawn a ziak bungkua chang li chhun a nih laiin mi tirtu hna kan thawk tur a ni. Zan a nih dawn tak hi. Chumi hunah chuan tuman hna an thawk thei lo vang. A thu kan chhiar te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma i lo kun ang u. Leilung leh a chhung awm zawng zawng te siamtu min hmangaihtu Lalpa, tunah hian i thu zir ho turin kan inbuatsaih mek a. Lalpa, kei i chhiah loh bawrh sawm tak leh chak lo tak hi engti kawng zawng pawn inbuatsaih mah ila, Nangman keimah min buatsaih leh a chuan si loh chuan awmzia awm lo a ni tih ka hria. Khawngaih takin tun darkarin a tharin min buatsaih la, i thui mal rawn sawm la, hriak rawn hnawih la, kan zavai thinlungah thlarauin min tihnun sak ang che. Chu chu hmangaih min chhandamtu Isua min ka rawn dil e. Amen. Nikhat chu Chicago kawtthlerah hian Pa pakhat hnenah hianin Mudian ti hian zawhna an zawt chawt mai ni. Ka pu, Kristian i ni em? tiin a zawt a ni. Tah chuan le chu pa chuan vin zet mai hian, Thianpa, i hna thawk rawh, a ti a ni. Tah chuan le Mudia chuan dam diai hian, Ka pu, min hrethiam la, hei ka hna chu ni, tiin a chhang a ni. Khawvela chanchin tha a darh zau zel nana mawhphurtu chu tunge ni kan tih chuan Kohhran te kan ni tlat mai ni a mawhphurtu te chu. Awle Kohhran awmzia chu tih tur bik leh thil pawimawh bik atana koh fal tihna a ni a, a dang pawn tam takin a sawi thei ang. Ellen G. White chuan tian a lo ti, Ringtu tawh phawt chu missionary ni tura Pathian rama piang vek kan ni a ti. Ringtu piang thar kan nih chuanin missionary ni tura Pathian rama piang vek kan ni tia kha kan chian a tul a ni. Awle, chanchin hrilh hi mi thenkhat chuan Kohhran hna peng hrang hrang zinga pakhat ang maia ngai pawl an awm thin. Mahse hei a dik lo hul hual a ni. Rawngbawlna hi kohhran din chhan a ni. Chuvang chuan kohhran chuan hna pui berah a nei tur a ni. Rawngbawlna hi a YMA ang zawng te, a MHEP ang zawng tea tih chi ni miah lo a nia. A YMA ang zawngin crusade in nei teh ang tih chi ni lo. Kohhran chauhina hei hi chu a buatsaih theih, a huaihawt theih a ni tlat mai ni. Awle, he kohhran hi lei atan chauh a ni. Vanramah crusade a ngai dawn tawh lo, revival neih pawh a ngai dawn tawh lo, Bible study pek pawh a ngai dawn tawh lo. Chung zawng zawng chu he khawvela kan awm lai tun hun a mi tur a ni tih hi vawiin a lo kal khawm te hian kan chian a tul a ni. Chumi ni vang chuan thahnem ngai takin Lal Isua Krista tana thawk tura. kan inbuatsaih thar hi a tul tak meuh meuh a ni. Bonhoeffer-a chuan tian a ti a, Kohhran hian chanchin tha a hrilh chiah hian Kohhran tia vuah tlak a lo ni thin, a ti. Awle, chanchin tha hrilh hi chu Kohhran chauhin a thawh thei ni kan tih tawh kha. Hetiang tak maia mawhphurhna pawimawh tak mai kawltu kan nih avang hianin Pathian ram zohna tur lamah pawh theihtawp kan chhuah a ngai. Thlarau chhanchhuahna atan hian kan sum leh pai, kan tha leh zung te pawh hi kan ui tur a ni reng a reng lo. Hei kan pawisa te pawh hi tun hi thlarau bo chhanchhuahna tur atana hman hun a ni tawh. A chhan chu nakin lawkah chuan hlutna a la nei miah dawn lo. Hlutna a neih miah loh hun hi a la thleng dawn kan pawisa hian rawngbawlna atan hian. Awle, nikum hmasa lawkah Mahatma Gandhi-a'n a DP rawn thlak ve hlauh mai a. Cheng 501 nawt an thi thut mai a. A DP an rawn thlak mai chu he Zoram India khawvel hi a va han buai mep mep em. A vei bel chhia te khan aw kan mi hausa te chuan an hal ral hem mai ni. Enga tinge a vei bel chhia chhian hal ral kan tih chuan kha pawisa thi kha vei bel chhe khat an lo kawl a nih chuan an man a nih vei chuan a thi lo vei bel chhe thum an chawi a ngai. Chuvang chuan man sak an hlo avangin an hal ral ruih ruih mai ni. Awle kha cheng 501 nawt thi ta kha Kan han zawngkhawm anga buara khat vel zawngkhawm thei ta ila duhin awm em? Duhin awm em? Awm lo, enga ti nge? Hlutna nei tawh lo. Sweet pakhat lei han tum teh u. An hau hrep mai ang che u. In zak viau ang. Sweet pakhat pawh kha cheng 1000 nawt hi ta khan a lei thei tawh lo. Engvangin maw? Hlutna reng reng a nei tawh lo. Chutiang deuh chiah chuan tuna kan pawisa kawl mek te hi nakin lawkah chuan thlarau chhanchhuahna atan hlutna a neih miah loh hun a thleng dawn. A ka 10,000 sanga 10,000 pawh tiin rawngbawlna atan rawn theh chhuah tum mah ula chutih hunah chuan awmzia nei tawh lovang. Chuvang chuan a la hlut lai ngei hian thlarau boral tute chhanchhuah nan i hmang ang u. Chumi atana Pathian malsawmna dawng kan ni tih hi vawiin hi kan chian a tul a ni. Pathianin thawh theihna te min pe, malsawmna hi min vur. Chu chu engvang nge kan tih chuan thlarau boral tute chhanchhuahna atan a ni. Chumi atan chuan Lalpan mal a sawm che a ni tih hi vawiinah i chian Lalpan a duh a ni. Kohhranin chanchin tha hrilh a ngaih pawimawhna apiangah Kohhran hmalakna dangah pawh hmasawnna a awm thin a ti. A va dik tehlul em ti ru. Kohhran hian rawngbawlna a ngaih pawimawh pawt chuan chanchin tha hrilhna a ngaih pawimawh pawt chuan thil dangah pawh hmasawn ngei ngei. Helai Kohhran pawn hei rawngbawlna te in an huaihawt dawn a, a ropui ka ti. In thawh nasat poh leh Kohhran chhungah kan tel dawn. Kohhran chhungah nasa zawkin thlarauin hna thawk ngei ngei ang tih kan ring ngam tur a ni. He Kohhran hian a pek chhuah hnem poh leh a dawng hnem dawn. Pathian thui chu pek pun a ni tlat mai ni. A pe chhuak hnem apiang te an pung tlat mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pe chhuak ve ngai lo, sawi ngai lo chuan maw sawi tur hi an hre lo reng reng. A mak lutuk. A thing a the hi an her lum an her lum reng ringawt tawh mai ni. Mahse pe chhuak nem te hnenah chuan thu thar lo thleng leh thin. Ka ngaihtuah thin a Pathian thu han lut ziah hi tehkhin nan Rome bunga hi Tuma chuan sermon thupui atan a hmang a, mahse a hman loh ang daih khan pakhat chuan a hmang leh daih thei a, chumi hman loh ang daih chuan pakhat chuan a hmang leh daih thei. Pathian thu han hlut zia hi maw, a bung pakhat a mi ro ro kha chi hrang hrangin Pathianin mite hnenah aw sermon tur a rawn pe daih thei mai ni chu Pathian thu chu pek pun a lo ni tlat mai ni. Thenkhat chuan a rawngbawlna tur hi a vang lutuk tawh a kan ti thin. Mahse maw kan zawn phawt chuan Ngaihtuah bera kan nei anih chuan maw a lo vang reng reng lo. Engatinge Bible study pek tur te hi kan hmuh ve theih miah loh kan tih chuan ngaihtuahna kan seng ngai lo. Kan thinlungah thlarau boral tur veina kan nei miah lo tihna a ni. Entir nan, aw entir nan mai mai. Min sum leh pai ringawt mai a ngaihtuah a buaipui a nih chuan maw sum hmuh theihna kawng hi a awm zel. Min hausak a tum ngawr ngawr a nih chuan kawng a lo awm zel. Pathian pawm zawng a ni nge ni lo chu thu dang ni se a awm tlat, kawng a awm tlat mai a ni. Entir nan keimah Ruihhlo ka tih lai khan pawisa ka nei miah lo mai a, zanah zing thawh hmain engtin nge ka ti ang aw tiin ka thluak kan chalai vel thin a, hmuh vak ngaihna a awm lo tah chuan leh a inchei tawkin kan chhuak ve thawr mai a, aw ruihhlo ka ngaihtuah bera ka nei anih chuan maw tlai lamah ka rui haw ve leh hnap thei tho. Chu ngaihtuah bera min a neih chuan maw ngaihtuah bera kan neih chuan a awm mai a mak lutuk. Hei tuna ka buaipui mek pakhat kan Aizawl mi hausa fapa a ni. Home Crusade te ka neihpui a, tiang chuan a hei hun rei tawh tak atang khan ka enkawl a ka buaipui ve a ni. Tah chuan leh a pa hnenah, Phaiah te zinpui rawh, zin thawvenpui la tha nga ka ti. E, ngawi rawh pu pate, Calcutta te pawh kan kalpui alawm. Mahse maw, lei tur a hmu zel a ti. Ngaihtuah bera min a neih chuan maw, hmel atang tein kan inhre riau. Hetah khawiah pawh kal ila maw a tih ve an lo awm chuan kan inhre zung zung mai. Lei tur hi lo awm zel, ruihna tur hi lo awm zel chu ngaihtuah berah min a neih chuan a awm zel. Rawngbawlna hi ngaihtuah bera kan nei nih chuan Pathian thu hrilh tur hi an lo awm zel. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pikungi nu ber te a ni hmeithai. Mahse Bible study pekna tur hi a hmu thei em em mai a ni. Pikungi hian Pu Pate, Pastor Biakchhawn, Pu Masawn ti reng Engati nge Bible study pekna tur a hmuh theih em em Pikungi hian A neih ang kha midangin nei ve se duh. A hriat ang te kha hre ve se a duh a. Thlarau boral tur veina a neih tlat avangin, chu chu a ngaihtuahna a len ber avangin Bible study pek tur a hmu thei em em ringawt mai ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian ni khatah hian vawi khat tal rawngbawlna lam hi kan ngaihtuah ngai em? Mahni inzawt ang u. Ni khatah hian vawi khat tal rawngbawlna lam hi kan lo ngaihtuah ngai em? Hei kan inzawh mawlh mawlh a ngai tawh a nia aw. Pi Zeli, kar hmasa lawkah min muthilh san ta, ka ui khawp mai. Adventist te tan chuanin kan arsi lian a ni. Adventist Hospital a awm apiang ten Seventh Adventist min hmelhriat na a ni Pi Zeli hi. Damlo te ei tur te va pe a, in tur te va pe a, lehkha chhiar tur te a pe a, Bible study pekna tur te a hmu thei em em a, amah thei leh thei lo in kal ve chang chang zel a, a chhung leh khat te vei em em mai ni. A chanchin an sawi a, a ropui ka ti. Rawngbawlin a lo tei chhuak ve nasa em em mai ni Pi Zel hi thlarau boral tur vei mi ni. A inah tu pawh an leng. Ruih lo ina tih buai hrep te a la lut a, an bum a. Mahse sim thei chuang lo a la lut leh thin. Chhandamin an awm mial dah lawng maw tiin thlarau veina avangin tiang chuan Rawngbâwl nei a tuipui ber Pi Zeli hian vawiin thalai te in enfiah ang ule. Heng Pi Zeli te tar tawh tak tak kum 83 mi kar hmasa lawka muhil ta chungte pawh chuan rawngbâwlna tur Bible study pek tur an hmu thei em em a nih si chuan engatinge ka hmuh ve theih miah loh. A aiin ka la naupang fe si a, a aiin ka tha chak fe si a, a aiin ka kal thei bawk si a, ngaihtuahna ka la ngah zawk bawk si a, engati nge ka hmuh ve theih loh? Engati nge? Krista rilru hi kan la tawmpui lo deuh ni mai lo maw? Lal Isua Krista chuan thlarau boral tura vei ngawih ngawih. Engkim a rawn hlan phal. Chu Krista rilru thlarau boral tur veina chu tawmpuitu a nei ve tu kan ni em tih te pawh hi kan inzawh fo a ngai a ni. Awle Pathianin a duh phawt chuan a thuchah khawvela puang dar tur hian sualna nei miah lo van tirhko te a hmang thei. A hmang thei chiang a ni aw. Tunah te pawh hian maw keimah ni loh hian van tirhko zawk rawn eng ta pup mai helaiah hian chiang lutuk tak maiin hmu ta ula kha van tirhkoh kha Zuangtui Adventist Kohhran te u harh rawh u harh rawh u aw rawn ti se chuan aw tlem a lo mu thlu duar duar pawhin a harh kawk ang a thlarau lama muhil pawh in a harh kawk ang a ngai ve lo in hnawh fing ang pawn a tla hluk ang a la steh sawm vel thin ang chuan tla hluk ang a lo la hnar khu chhuah thin ang pawn tla hluk mai ang. Ka va that pui dawn em tiraw van tirh ko rawn eng ta pup mai che tah hian chiang lutuk tak maiin hmu ila chu van tirh ko chu van tirh koh dik tak ni ta bawk se. Nang leh kei hi kan va insiam tha dawn chiang em? Pathian chuan a duh phawt chuan tain a rawn en tir pup thei. Keina thahnem ngai taka sawi hrep pawh a eng ni lei thei lo te pawh kha in harh sat ang. Tawngkam hnih khat lek pawn rawn sawi se a thei ania Pathian hian duh phawt chuan a thei. Chutiang chuan han puang ta ngat se chuan a va zo rang dawn em tiraw? Mahse maw, a remruatna vantirhkoh tein awm ve lo. He khawvela chanchin tha puang zo puang darh tur hian maw a remruatna an awm lo, a remruatna tihlawhtling tur hian maw chak lo nei ve bawk. Mihring te hi Pathian chuan min hmang duh a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Vantirhkoh te hman theih laia nang leh kei mi chak lo lutuk engmah ni lo min han hmang duh tlat mai hi a fa mak ngai em turu. Moody chuan tian a ti, Pathian chuan a kianga awm hnai apiang te a hmang tangkai thin a ti. Aa nang chu ruih lo i lo ti nasa tawh si a tih lam a ni lo, Bible i hre lo em mai tih lam a ni lo. Amah rawn hneihtu apiang kha Pathian chuan a lo hmang hmiah hmiah mai ni chu. Vawiinah hian Pathian i neih duh pawh chu Pathian chuan a hmang nghal ang che. Pathianin a man min man duh laiin ho a man thei turin inpe teh ang u. Kan thurin zawng zawng hriat vek hnua rawng bawl i tum a nih chuan i bawl ngai lovang. I bawl ngai lovang. Fiah fai taka sawi thiam vek i tum hun i ngha nih chuan i bawl ngai lovang. A thei loh. Tuna i hriat ang chhun chhun kha pe chhuak rawh. Pathian in hriatna thar a pe zel dawn che. Chuvang chuan Pathian in a hman duh lai hian ho i inpeng u. Keimahni lam in en lovang u. Ka tawng mawi lo ni suh sela, ni lo lamah lo ngai lo ula, keima lam hi en ila engtikah mah rawngbâwl turin ka inpe lovang. Kum 18 ruih lo ngawl vei, khawlaia tei mai mai, keima lam hi en ila ka chhuak lovang. Mahse maw, keima lam hi ka in en ngai lo. Min hmang duhtu Pathian lam ka en, kei min han hmang duh hi ka lawm a ni. Nangni phei chu a hmang duh lutuk chu. Awle, tunah hian America ram hruaitu lo ni ta ila, hnam dang zingah kan ram aiawhin palai ambassador tir dawn ta ila, eng ang mi nge tir kan duh ang le? Eng ang mi nge kan duh ang? Awle heng mite hi kan tirh duh zawng te an nih duh hmel. Pakhatna, anmahni ang. Pahnihna, an tawng thiam. Tawng thiam lo tan chuan tih ngaihna a awm lovang. Kan ram leh hnam tan hma la thei lovang. Pathumna, an mizia hre chiangtu ni a ngai. Palina, an duhzawng hria. Parukna, unau emaw thian anga an lo en theih tur. Heng mite hi ram dangah palai tir dawn ila, kan tir duhzawng te an ni ngeiin ka ring. Aw le, kan Pathian pawh hian maw a siam mihringte hnenah hian chhandamna hna thawk a, palai hna, ambassador hna thawk tur hian van tirhkoh sual tlu ve ngai lo te tirh a tum lo. Chu ai chuan maw sual a lo tlu ve tawh, sual nihna pawh lo dai hriat tawh, sual atanga chhandam nihnawm zia lo hre tawh nang leh kei hi palai hna, ambassador hna thawk turin min duh zawk a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ellen G. White chuanin Kristian ten Kristian te kan van neih em em na chu Krista lo kalna thlirtu mai ni lova tihnai theitu kan ni hi ni a ti. Nang leh kei hi Lal Isua Krista lo kal lehna thlirtu mai kan ni lova a tihnai theitu kan ni tlat. Engtin nge Lal Isua Krista lo kal lehna chu a tihnai theitu kan ni ang kan tih chuan rawngbawlna kal tlang hian a ni. Rawngbawlna kal tlang hian. Aw le kan chhe velah hian chhan chhuah ngai te in va tam tehlul em tawh. Pathian ropui nan ni se hei kei tehlul pawh hi ka indaih lo a ni. Tunah hianin kum thum kal ta ah khan Pathian kohna ka dawng a. Pulpit tlang atanga chhuk a, mamawhtute hnen inchhung luh chilh tura kohna ka dawng a. Chutih lai chuan hei Doctor Thangte ten an hospital ruihhlo lam enkawlna hmunah chaplain turin min rawn sawm a, tah chuan ka thawk ta a ni. Zingah inleng te ka nei a. Tawngtai pui ngai te, counselling class neih pui ngai te, 11 ah te ka hna ah ka kal a, changin 12 ah te. Tah chuanin nilengin home ah hun ka va hmang a, tlaiah ka hawn pahin counselling pek ngai te an lo awm leh a, a chang leh ka hawn tlai deuh chuan home crusade te kan nei a, ka tlang nghal a, zan khatah hmun thumah te changin kan nei a, hmun hniah te home crusade. Dar ruk leh tihah kan tan a, pakhat dar riat leh tihah, pakhat dar kua leh chanve ah te. Chanmari West atangin Zonuam, Zonuam atangin Tuithiang ah te tiang chuan tlan kual a ngai a ni. Tin, hei Pathian khawngaihna zarah kan Minister inah te home crusade te kan nei a, Salvation unau te, UPC lam atang te, Presbyterian, Baptist atang ten Home Crusade min rawn neihpui rawh tiin min rawn sawm ve reng thin a ni. Tin hei Sunday tin hi RL's Hostel Chaltlangah hian kum khat leh chan ve dawn chu hun ka hmang ta chawhma leh zanah. Tiang chuanin kan thurin te ka zirpui a ngaihthlak nuam an ti em em, thihnu awm dan te, Thuthlung hlui leh thuthlung thar chanchin te tunah hian biak buk rawngbawlna ten ngaithla chak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I e, a feel a luh chilh a, vei ber neih chuan maw Pathian thu hriat chak, ngaithla chak an lo tam lutuk a ni. An tam lutuk tunah hian. Awle, thil pakhat vawiinah hian kan hriat reng tura chu i thuchah ken chu an lo hnar pawh a ni maithei, mahse i hmangaihna chu tuman an hnar thei lo vang. Kan hmangaih nei tuman an hnar thei lo, an fate kan hmangaih pui tlat chuan maw min lo hnar thei miah lo a ni tih chiang tak maiin Lalpan min hmuh tir a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei Pu Suak chhunga Zarkawt he Pu Suak chhunga te fapa Pu Zote te inah te Home Crusade kan nei a, tin hei tunah hian Pu Hminga mnf party a term hmasa MP khami inah khanin Home Crusade nei turin tunah hian hma kan la mek a, tin Pu Rinliana kan Speaker inah te hei a fapa Jacob-a Tunah chuan a awm hrih lova, engte kan han buaipui ve rap rap mai a. Tiang chuan tunah hianin a theih tawp chhuahin kan pen a ni. Chhanchhuah ngai an tam si, thawktu an tlem si a. Thawktu hna thawk tur hian kan harh chhuah i hun tawh a ni tunah hian. Kan chhehvel an chhanchhuah ngai an tam lutuk. Pathian ropui nan hei tuna ka ke dinhmun a ni. Tunain mawng hnawh na chhawkna ka hnawh a, ka rawn kal a ni. Pahnih ka rawn hnawh a, hei tuna ka ke awm dan a ni. Vanei tlak takin he pheikhawk hi lei tur ka hmu hlauh mai a, lo nem vek mai sir hi. Ni kum kum tawpah phei ka chuanin Seven Day tlanga ka thusawi pawh chapal nen ka sawi, pheikhawk pakhat mah ka bun thei lo. Hei hi hetia lo awmna chhana hi ka keh hian pem chhe te ka nei a, ka lo ngaihthah a, ni kum fur lai khanin mi chi hrang hrangin min ko min ko va, zan khat chu rawn a sur a, chutih lai chuan tanpui ngai ten min rawn phone a, khat la lam atangin a ruah a sur sia ka tia, a papa te sur mahse lo kal hram teh an rawn ti sia, raincoat nen ka tlan chhuak a, mahse tlan lei thei loh ruah tam lutuk a, tah chuan tui chhia ka dai palh ta, ka pheikhawk nen a inchiah ta reng sia tah khan a pemah khan tui chhia lut a. Mizo chuan tui hu lut te an tia, tui fulh te an lo tia. A lo na em em mai lo nia. A na a chhuah tawh chuanin meiah hian rawh chawr chawr a chutiang vel chu a ni. Na chhawkna mawnga han hnawh chung te, ka mawnga an chiu chung te pawn a na chhuah tawh chuan tih vak ngaihna a awm lo. A nawm dan ber chu freezer ah bottle ah tui ka dah khang a. Ka rap thin ni, a vawt hik kha a rawn zia. Mi pakhat tianga na an sawi phei chu chapal bitter ang chi kha fai deuhin an sil fai a, an chep thla a, a na chhuah chuan a seh tawp zel an ti. A lo na em em mai hi lo nia. Bazar nu pakhat phei chuan mipa ina na an tawrh tawh ah chuan an na ber e a ti a. A niin ka ring deuh tlat. A na em mai na hi panga ni se sawmthum a hawlh zawk zawk in ka ring. Patling a pumpa hi kan tho hlawl hlawl mai a maw? A vawt deuh a an awm avangin tukverh ah te zanlai dar 12 ah ka ke kan khai chhuak vaw vaw mai chu. Misual te min rawn pawt thla daih mai tih te hi la awm a nia. Mahse thlin a rawn chhem khan a zia deuh thin a, a mut theih loh reng a tur ka chan ber chu hei lungphu dut dut a tiang deuh hian a na ut ut mai ni a inṭam ve a na em em ringawt chutah ka la tisual zui lunglenga rawngbawlna kan neih ka tih aw lunglenga rawngbawlna kan neih laiin pu khiangan a tuifulah te chuanin englo tha lawm chak ai ek. Nge eng a mawni eng bul nge mawni chu chu rawt pawlh ila ṭhel tuk tih a chak ai lah chu a nung lai ek a ngai a, naupangin min lo man sak a, an lo siam a, min han bel kha a thip lutuk a, na lutuk hi ka awm thei lo, a natna chhan kha eng dang a ni lo, hmarcha rawt nan lo rawt chu lo niin a na lutuk a, na lutuk a, ka mawngah min chiu nghal a, ka mu thei lo, chutah khawrinimah rawngbawlna kan han nei leh. Tui sen a tha an tia. Bathroom ah ka lut a, chawhtawlh chan ve ah pocket chan ve kan bun thawr a, kan chawk a, a sen nguk mai ka ke kan nim ta le. Bandage in a pem lai te hian kan hru vel a, a tha ngawt ang chu, eng emaw a hrik deuh lo awm ni chuan thi chiang ngawt ang te ka ti a. Mahse maw tui sen kha buh mal tiah lek lo telh tur a lo nia. Kei laiin pocket chan ve kan lo leih lut an kang leh ta a na em em reng. Ka mawngah min chiu leh nghal nurse in na lutuk kha ka awm thei lo tan chuan a kang aw a kang zau ta vak mai a. Tiang chuan tunah ti hian a awm mek a ni. Mahse nga tinge hetiang na chung chung hian tia ka la kal tang tang kan tih chuan a chhan kan sawi lawk teh ang. Home Crusade kan nei laklawh laiin Zotlangah min lo nghak a ni. Tah chuan an tupa in Pathian thu zir a chak lutuk. Mahse hmun ah kan nei laklawh sia min lo nghah tang tang lai khan an tupa kha a lo in awk hlum a. Tah chuanin a pi ṭah hla a ruang chungah tian a ṭap a ni. Bawiha, Pu Pate kan nghah mek laiin Setanan a lo chet khalh ta si a, a va pawi em tiin a ṭap a ni. Chu chuan mi khawih lutuk. Ka chawl a nih chuan tu emaw chatuanin a boral leh thei ni tih kha ka thinlung a chiang ta tlat mai a. Chutiang deuh chiah chuan zawl nuamah thi an lo awm tawh a, kan kem Kan sawn avangin an rilru na lit lutuk a chhungte. Mahni lawkah hospital ah counselling ka pe, a tukah ka pe leh ang ka tih ran ran a lo mu hlum daih mai. Na hi ka ti lutuk ka pe leh hman lo kha chu. Tute emaw chu Pathian thu ka va hrilh loh avangin chatuanin a lo boral thei tlat mai hi a lo nia. Chuvang chuanin kohna awm chuan ka kal lo thei lo. Kohna chu awm lo se ka kal lovang. Mahse Pathian kawngaihna zar hei chhum lo chat lovin kohna awm ngar ngar mai ni. Kohhran chhungah revival pawh kan ti hlei thei lo. Tiang hian kena chungin ka pen ve tang tang. Doctor Sanghluna phei chuan tikhian a ziak min enna rest rest a tia. Tun thleng ka la rest lo. Thla thum a liam leh tawh hei pawh ka chawl thei si lo. Chawl rawh chawl rawh chawl rawh ti chawl bak damdawi nei lo a tia mu ang che min tia tuian doctor saia ka rawn leh a mu vang vang rawh ti chu chi damdawi a ti leh a mahse tih vak ngaihna ka hre lo antibiotic ni se min lak nasat tir lutuk tawh a tirah course khat min ei tir a hnuah Aaa ngaw rawh, injection in an tia course khat bur kua an chiu zo leh thak a chumi hnuah a eiin course khat min ei tir leh a, mahse mak deuh mai chu maw ka chau miah lo, ka hlu pawh hei eih lo, ka thawhpui te pawn antibiotic in a hneh lo che ni nangmah hi a engtin mah i awm ve na nge min tia, Pathian zarah engtin mah ka awm lo, Pathian in min hum tlat niin ka hria, khatiang khawpa antibiotic la nasa te kha chu zui ve hnak tur hi ka nia. Mahse Pathian zarah ka zai lo reng reng, ka chau miah lo nia. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw le chhan chhuah ngai ngawih ngawih te ka hmuh hian maw awm mai mai harsa ka ti. Heng chhan chhuah ngai te, heng te hi ti hian an aa chhu mai a. Diaper hren tir ngai, ruihhlo avanga zun che reng te, khawlaia lo chat thla tawp tawp te, Heng ang rual hei tlem te chuan heng te pawh hi an nu te thenkhat chuan maw pupa te thih ka duh te an ti. Ka buaipui pakhat phei chu ka thawhpui ten pupa te i beidawng ve tawh lo mi min ti a, e beidawng thiang ka ni lo, a nu avang tal hian beiseina ka nei a ngai lawm ka ti. Ka thawhpui ten beidawng thak pakhat kan buaipui chu chutiang khawp chu a ni. Chhanchhuah ngaiin va tam em? Kristana thih chhan te tho an ni heng hi. Nang leh kei Pathian thinlunga kan hlut ang chiahin maw an hlu ve tho, kan in ang reng. Chuvang chuan heng mite hi chhanchhuah tur an tam em em. Nitin mi panga ti thar ang an ni. Mahse teh u a tal chhuak hi Kut zung tanga han thliah ngauh ngauh tur hi an vang lutuk. An thi reng mai bawk si a, ti thar an awm reng mai bawk si a, a chhuak a lawi an awm bawk si lo. Kan Zoram hi tunah hian ruihhlo hmangin Satan in min run a ni. Thalai rual ruihhlo lama an tlan nasa em em rin loh pui pui. Nang leh kei hi kan chet nasa va ngai tehlul em tiraw tunah hian. A tawp lam ka hneih tawh e. Lar ve tak a ni. Thla khat kan inbuaipui a. An inah home crusade nei tur kan ni. An in ka la hre ngai lo. Ka tlai hawng ruah hmi a. Ka chau khawp mai a. Aa, naktu zan atanga tan turin ka va phone mai dawn a maw ni aw ka ti a. Mahse. Rawngbawltu ka nia ka sawn leh si chuan min ring lovang tih ka hlau si a, chau chung chungin ka tlan chhuak a, a nu ka bia, an inawmna mi hrilh a, tah chuan rawn tlan la chulai zawnah chuan chumi intar chu i hmung a, ta tang chuan min rawn phone leh anga tia, tikhan min hrilh chawp zel a, min hrilh chawp zel a, nakinah chuan le chulai i rawn thlen hunah chuan rawn phone leh rawh tia sawi lai kan thleng leh che kan phone kha, Pu Pate lo chhuk rawh aw di! Khawnge ka chhuk ang? Chhuk na tur pawh ka hre si lo. A aw dia tia a dah daih nghal biak theih tawh bawk si lo, mang ang lutuk a tap luai luai tawh si. Tah chuan leh engtin tin emaw an in chu ka zu mut a, an mak pan a lo buaipui, khum an lo mut tawp mai ni. Tah chuan an mak pa chuan pupa te mihring kan chan dawn ta lo a ni hi ti thi tur an ngai tawh. Tah chuan leh an enkawl dan chu nurse pakhat phone a. Tihian a lu hi a changin tihian an awm tir a, tlam an hawi tir leh a. Ni thei ngangin ka hre lo a, local a kan in enkawl dan, kan hun laia local ang chi khan an bei ta le, an beng ta thawh thawh ka ti intihar a ngai ni. Khatia kan beng vel kha an mak pah khan. Tianga inben hian khabe ruh te inbeng thlawn thin a, a rawn ti a. Mi ti chhan deuh kha niin ka hria. Hei tih dan chu ka ti ka thu daih mai a. Pathian min ngaidam se ka ti tau a ni. Ka ti tau a, thu daih mai a, buaipui la ni mai la mi duh le ka ti rilru a, ka thu daih mai a. Buaipui vak ngaihna a hre chuang lo. Changin ti lam a hawi tir hawi tir leh OD kha lusawn lusawn khan awmzia nei lo. Tah chuan leh rei fe ka thu ta maw tiang ka vein ka a hmui a rawn duk ta. Amah a rawn duk tan ta tlat mai a. A tin vel te eheu thi mai dawn hi a ka tia umm ani chuan ka ti ka tho le va bei leh ngat ngat thlan tui min bual u. Vek a ni. Ka hal tu khat min han chhawk ve teh ka ti an ti ve kha zei lo raup a ni lo lo an nawr a ti hian ah khawt kan ti leh nge ka ti kan nem leh lo lo a ni. Tah chuan thi ang an ngai tawh a nu phei chu luh tir lo ang a buai vek ang an ti a thi an ngai tawh a ni mahse Pathian zarah Lalpa Lalpa ti chungin kan inbuaipui a a rawn thawk kawk. Tah chuan hospital an ti a, ngaw rawh, ngaw rawh, vawikhat an ti a rawn thaw leh kawk kha. Keina ke lamah a nen a lu ah motor ah kan nawr lut a, kan tanpui nghal ta. Pathian zar Lalpan min chhan chhuah sak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuna in a piang thar a hlim em em. A lawm em em ringawt mai ni. Chung mite chu maw an inah kan lut thei tawh siin. Pathian thu tak hi a luhpui thei asin, ngati maw? An hmangaih ngawih ngawih, thi dawn ni an hriat, thi tawh ni an hriat, Lalpan an chhan chhuak leh mai chuan va lawm em? Zan in chu Pu Pate, i kut Lalpan a rawn hmang a ni an ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhan chhuah ngai an tam lutuk. Krista tehkhin thu te ah khan mihring pakhat chauh pawh lo bo ta se, chumi pakhat bo tan chuan Krista a thi dawn tho tho a ti. He khawvelah hian Lal Isua Krista chhandamna hi mi pakhat chauh pawn lo pawm dawn se, Lal Isua rawn thi dawn tho tho a ni chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A va ropui em! Thlarau pakhat hlut ziai tiraw? Thlarau pakhat hi a lo hlu em em. Thlarau pakhat tan pawh Lal Isua Krista lo thi duh a ni chu. Awle, hei ruihhlo khawih thin, sim harsa tih te kan buaipuina ah hian thenkhat chu an beidawng fo thin. Nu thenkhat pawn bawi an beidawng thin. Pa pakhat chuan Pu Pate ka beidawng tawh, ka fapa hi a aw ringawt ka hriat pawh hian maw ka thin a rim hluah hluah. Thi daih mahse pawi pawh ka ti tawh lo a tia. Ngawi teh, a pa ber i beidawng a nih chuan Setana va lawm awm ve. Beidawng turin lei nem. A pa ber pawh i beidawng a nih si te chuan Setana lawm lutuk ang a ti. Thenkhat chu kan beidawng thin. A sim thei tak tak dawn chuang lo chuti kha ti kan tia kan beidawng thin ni. Mahse maw vawiin kan hriat tur a chu maw an thawk ṭek ṭek chhung chu Pathian hi a beidawng ve ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini pawh an thawk ṭek ṭek chhung chu kan beidawng tur a ni lo. Lalpan engtik nia maw chuan min chhan chhuah sak ang tih kan ring tlat tur a ni. Beiseina kan insiam sak tur a ni. Satan beidawnna keimahni a rawn dah mahse beidawng duh lovin Lalpan engtik nia maw chuan a chhan chhuak ang. Lalpan a la chawi sang ang. Lalpan min la chhan chhuah sak ang tiin keimahni kan infuih mawlh mawlh ang a, beiseina thar kan inpe tur a ni. Anmahni phei chu an beidawng lutuk. A buaipuitute kan beidawn leh zel phei chuan a dik thei tawh lo. Beiseina thar kan insiam sak a ngai a ni. Awle, lei leh van siamtu, kan Pathian thawhpuitu kan ni ve thei i lawm ang u. Hamthatna ropui tak a ni tih hre thar leh ila vawiin lo kal khawm te hian thahnem ngai leh zualin Lalpa tanin i thawk teh ang u. Kohhran nihna dik tak hi member tam leh tam loah ten a innghat miah lo. Aw, biakin kan neih that leh that loah te pawhin a innghat miah lo. Sum kan ngah leh ngah loah pawhin nghat lo. Hmanrua kan neih changkan leh changkan loah pawhin a innghat miah lo. Khawiah nge inngah? Kohhran nihna dik tak chu chanchin tha hrilh a ngaih pawimawh leh ngaih pawimawh lovin a innghat zawk a ni tih vawiin kan chian a tul a ni. Awle, tehkhin nan tui hi a tling reng chuan a rim chhe mai in lawm i. Ramsa pawn eng atan mah an ti lo, tuman an tlan duh lo, mihring phei chuan eng tan mah kan ti lo, a uih thang huam mai. Tuman eng atan mah an ti lo. A luan chhuah erawh chuan ramsa ten a rawn tlan thin, mihring pawn kan tlan thin. Chutiang bawk chuan Kohhran pawh hi a luan chhuah loh chuan maw inrel, insawi neuh neuh, eng emaw neuh neuh hi a awm ngei ngei, a tam duh lutuk tlat. Mahse maw Kohhran chu a luan chhuah erawh chuan inrel, insawi neuh neuh, Chungte chuan hmun a chang ve ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang Kohhran chu a nuamin Thlarau Thianghlim a zalen em em thin a ni. Tute pawh an leng thin. Tin, Kohhran hi member tena kan hriat tur do chi ni lo nia aw. Kohhran do leh sahriak do chu an ro tulh tulh mai an ti. Mak ve deuh mai nia. Kohhran leh sahriak hi an do chiah teh u, i an ro tulh tulh mai ang. Do chi ni lo. Tin, kan sawi lawk thil pakhat, hei tunlai chu i ngaihzawng tena an han break hian a bik takin hmeichhe hi thih daih te in chak thin a. Ka subject a ni chiah lo nan kan sawi lawk teh ang ka rilru a lang tlat. Hei break ei thih daih ka duh. Khawvel hi boring. Ninawm em mai an han ti a. Mahse maw thih in chak a nih chuan thil pakhat i ka rawlh ruk cheu anga vawng reng rawh u. Sahriak in lei anga thih in chak velah in thih daih dawn nia. A lawk zawk daih. Rilru na thih i chak chiah khan sahriak thih daih rawh. Hair oil lei kha changkang deuh lek lei ula thih thih dan a changkang a ni mai. Aw tih changkan in duh chuan hair oil changkang deuh a tam a nia saw. Aw ka rawlh ruk chauh nih chu nula ho kha hre reng ro aw nak i Monday ah lei ro hair oil changkang deuh in lei anga thih chak hun te in lo neih thut chuan in thih thut anga changkang deuh in in thih mai dawn a ni. Awle, Kohhran sawi takah chuan chimit kawpza rul tur ven nan aw, Pawl chhuak pa leh Kohhran upain tum khat zu pawl an tuam a ni. Tah chuan leh Pawl chhuak pa khan, Thiana, nang va chil la a tia Kohhran upa khan pawl kha va chil ta. Ran chhuak apiang kha Pawl chhuak pa khan lo mana lunga nawr chik thawt pah khan Pawl a i awm kher kher chu i va van duai em? Paul ah hian lo awm lo la chuan i thi lo tur a nia, Paul a i awm hi i thih phah ta a nih hi a ti deuh kher zel a, a nawr hlum pah khan. Tah chuan leh Kohhran upa ka ngaih dan ni ta lo tih dan kher kher chu leh ngawr thianpa an chil ve tawh teh ka lo chang ve tawh teh ang a ti a, Paul chhuak pa khan rawn chil ve ta Paul kha ah chuan leh rawn chhuak apiang kha hma mi ang chiah khan lunga nawr chik thawt pah khan Paul atanga i rawn chhuak kher kher chu i van van duai em. Paul ah hian awm hle hle che i thi lo tur. Paul atanga i rawn chhuak ker kher i van duai i thih phah ta a nih hi. An in bit tawk ve khawp mai tawh. Awle ka lam ka thu duh tawk leh ang aw tawp ka neih tawh dawn e. Thil pakhat kan hriat tur chu kan Kohhran hi eng a ang lovang, an kal hlei thei lovang tih hi kan rilruah kan pai tur a ni lo. Han awm lo chiah teh a pangaiin a kal tho vang. Ngati maw? He Kohhran, he lawng khalhtui Lal Isua ni tlat, hmalam panin a kal zel dawn. Kan awm lo avanga kal chak thei lo. Kal lei thei lo, khatiang kha kan ngai tur a ni lo. Kan awm loh chiah khan a hriat em em ringawt, a kal tho tho dawn. He ngaihdan hi kan rilruah kan dah tur a ni lo. Awle, Kohhran member te hi ram dang a thawk tura beisei koh kan ni vek lo. Nimahsela kan zavai hian tute mai pawh a lian a te, mawhphurhna chelh leh chelh loh te pawh Khawvel tih ena hna ropui tak thawk tur hian tih tur erawh kan nei vek a ni tih kan chian a tul a ni. Khawvel tawp hunah chuan mahni hmasialna avanga chanchin tha puang duh lo te chu ngaihdam an ni dawn reng reng lo. Inneitu pain a chhiahhlawh te a koh khan an tih tur pual a pe vek a nih kha. Chutiang bawk chuan Pathian chhungte zing mi tawh pawh chu Pathian hmanrua ni tura mawhphurhna pek vek kan ni tih kan chiang tur a ni. Luka ziak bung 12 chang 48 inchhiar teh ngei chu chhiar rual chi ni. He chang hi chu mahnia chhiar chi pawh ni lo. A chhan chu maw e a maw hi sang lutuk a, keimah chuan ka chhiar tha duh lo, i chhiar rual teh ang u. Kan ka vah i nghat ang. Heu, hu phur awm teng teng ve. vele. Kei chu ka chhiar ve miah lo nia tunah khan aw, ka inchhiar vek tawh aw. Ka tawng mawi lo ni suh sela, Kohhran unau dangte ai chuanin Pathian thui kan kawl hnem zawk a ni lawm i? Vantirhkoh pathum thuchah te kan tia, chhandamna tluantling, chhandamna chhawng thum te kan tia. Press a ka awm lai khan Vantirhkoh thuchah tih te hi ka hre ve ngai reng reng hlei lem. Kan kawl hnem zawk a nia aw, engtin nge ti? Tam tak an pek te hneh chuan tam tak an phut ang. Tu pawh tam tak an kawl tih hneh chuan tam deuh an phut ang a ti, tam deuh a la ti leh nghal a. Huphurh awm teng teng e, Lalpa keimah in ka lo kal tih chi ni lo a nia aw. Tam deuh min phut a nia aw Pathian hian i kawl hnem zawk alawm. Midan kan kawl hnem zawk, kan lakain a phut hnem zawk dawn ni tih hi vawiin kan chian a tul a ni. Awle, a tawpna atan chuvang chuan tunah in theihtawp chhuah ila, tunah khan Children Ministry ho enge thu rel a in rawn chhiar ah khan ropui ka tih deuh chu Kohhran Kawhar tlawh tih kha Kohhran Kawhar zawk tlawh ngai kan ngah lutuk. Heng te i tlawh chhuak teh ang u. Rengdil Kohhran member pathum Engtin nge Sabbath School te in hman ve ang aw ka ti. Pakhat a chair anga, pakhat in rawngbawlna chanchin a sawi anga, pakhat in zirlai kai hruai ni anga aw te ka ti a. Engtin nge an ti ang aw, pathum an nih si chuan kha Ramdina te tlar ang chiah kha an ni dawn nia, pathum chiah. Hetah te chuan rawn inkhawm se khawmpui hi ni ringawt tan chuan nuam ngawt ang. Satek member An tlem lutuk dangin scooty in ka va kal thin a, kar tluanin weekend revival kan nei bawk a, chhip phir kua. Hei hi an vang lai chuanin khawmpui te pawn thleng an ti Thenzawl chak lawk a. Mahse kan biak in kha kum enga mawsa a inkhar a, member pathum an la awm an tia, kan han kal chu le. Member pakhat kha Salvation ah lo va inkhawm. A nupa awm an tih lah Pu Tlanzoa lah Pu Pate kei pawh ka chhuak dawn. Kan nu hi chu duh leh awm rawh se ka dal lo lo ti hem mai. Chu pathum an awm a pakhat Salvation a inkhawm a, pahnih la awm lah an pa zawkin ka chhuak dawn a lo ti a. Hei an nu a ni. Tah chuan le biakin ah inkhawmna kan va nei ta, ka rilru tina em em tu chu thawhlawm khawnna tur kan han zawng a. Sazu in lo seh che vek. Hei Pathian Kohhran chu ta thleng chu ni. He chhipir Kohhran, he biakin hi member tam zawkin an luah lum leh theih nan hian tunge mawhphurtu nang leh kei kan ni. Nang leh kei kan ni, ti theih kan ni, kan nei hemi tan hian Chiapui Kohhran, hei chu ropui ka ti. Pu Khiang nen kan kal a, biakinah kan han lut a, hei bucket hi an hmuang a, buhfai a lo awm a. Friday tlai apiangin naupang ho chawnghei tawngtai an nei a, an ei ai bucket ah khian rawn dah zel a, chu chu a lo tam ta maw tih ah mi harsa te an tanpui thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. He kohhran hi a va han nung dawn em tiraw? Tah chuan le. Khawkawn kohhran kan va kal leh ta, an biakin hi tha lutuk a, Pu Zotawna chiah lo awm tawh. Amahin Sabbath School te chu inkhawm ve vek he biakin ah hian a lo upa tawh, a hriatna pawh hloh then tawh niin ka hria. An hming lamna te pawh lo awm ve rai, hming an lo awm ve duah thin ni tah hian. Pu Zotawna hi hemi kan tlawh tum hian ka rilru awm chu Pu Zotawna hian Chung hlu chhe lo ah zan khat mit chin tawk ta se, kan biak hin engtin nge awm zui zel ang tih hi a ni. Tunah pawh mimalin in atan lu atan ten an lo dil. Rilru a na nia aw, mi biak in lu atan a han in dil te chu na deuh mai a nia. Pu Zotawn hian zan khat mit chin tawk ta se, kan biak in hi engtin nge awm ang, a ram mai dawn em ni? A ni lo. He biak in chhunga member lawi lut leh tur te zawngkhawm tur hian Nang leh kei a maw ni? Hi Lalpan rem a ti anih chuan Pu Khianga nen vawi khat na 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 chu beihpui thlak ang kan ti a, Ngopa member te kan sawm ang, kan va riak lut tawp ang a, mic in kan puang tawp ang, inkhawm an awm maw, awm lo maw, vawi khat tal chu beihpui thlak ve ang kan ti a ni. Vawiin kan hriat tur a chu. Heng Kohhran khawhar zawk te kan biakin khar a awm tep tawh te, ram tep tawh te tung ding leh tur hian Lalpan nang leh kei lo chu hmanrua dang a nei lo. Kohhran unau dang ten heta lawikhawm tur hi min seng luh sak dawn lo. Nang leh kei hi ni a mawhphurtu chu ni. Kristian rawngbawlna ah chuan mitin mahni zawnah theuh tih theih tawk kan nei vek a ti. He thu hian kan ti tawp ange, ka rilru khawihtu ka peih lo em em chang pawha min tur thotu ni china ka sawi ta kena chung chung pawha ka chhuah lehna chhan thin a kha helaia zawl nei ziak hi a ni. Mitin hnenah thawh tur pek theuh a ni. Tumah inthawh kep theih a ni lo. Mitin in thawh tur tawk kan nei theuh. Chu chu min a thawh chuan tute emaw chuan chhandamna an dawng dawn tihna a ni a ti. A zawh leh chiah hi. Min a ngaihthah veih chuan Krista thih chhan mi tu emaw chuan chatuan nunna a hloh dawn tihna a ni a ti. He rawngbawlna i ngaihthah nih vaih chuan tu emaw chuan a chatuan nunna hloh dawn. Tu emaw tan i lo piang chhuak a ni tih i hria ang che. Chu chuan a la nghak reng che. I tanpuina beiseiin a la nghak che. Tute emaw tana piang chhuak vek kan ni. I pian chhuah chhan khan a la nghak mek che a, nang lah i thu mai mai a nih chuan chu chu chatuanin a boral dawn tihna a ni. Nimahsela i theihna kawng kawngah theih tawp i chhuah chuan chumi avang chuan tuemaw chuan chatuan nunna a chang dawn nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan zavai hian Lalpan rawngbâwl turin min ko a ni. Chhuan lam i siam lo ang u. Pathian pawm tlak chhuan lam kan siam thiam chuang lo vang. Keimahni zawnah theuh theih tawp chhuahin vawiin tang hian rilru thar puin Lalpa tana thawk turin kan insawmin kan inngen a ni e. A thu kan zirte kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.